Ni 23 2024 Christmas urlawk zan hei veng hrang hrang yma duty na hmun te kan han tluh a helai hmar veng hmunah hian hei kan yma sub headquarter yma hruaitu te an lo awm a helai hian aw pu Vanlalchhunga chhangte te hei kan sub aw bawihi mzp headquarter president Mamit kha maw aw helaiah Tlansanga ami kha aw Lalthansanga te an lo awm a. Aw helai Pu Dara te ho te Pu Chhuanga hi tun Christmas vuak vet chhunga Mamit khawpui chhunga yma hmalakna hrang hrang leh engtin nge zanin helai hmuna an lo awm ve ngawt dan te kan han zawt thi thlai mai mai dawn a ni aw aw helai kan thu ve nge kan lang ve hrim hrim nge aw Pu Chhuang chu ve le Hei yma duty na hmun in han fang vel em ni? Engtin nge khawpui chhung tun Christmas leh kum thar vuak vet vel hian hmalakna yma sub headquarter anga hmalakna hi eng ang nge awm e? A khu deuh a, kan hawi ah hi insawn hret mai aw. YMS Sub Headquarters yma Executive Committee in kan lo rel lawk tawh angin Mami khawpui chhung hmun hrang hrangah hian veng hrang hrangah branch hrang hrang te yma duty leh tur a ngen ni se kan ti a, tichuan hei an lo tum sa te pawh a ni tho vang a, veng tinah hian zaninah hian an duty nizan atang khan an duty tan tawh a. Branch hrang hrang maw? Aw branch hrang hrang te. Veng thenkhatah phei chuan branch khatah hmun hnih hmun thuma duty te pawh an awm a. Chu chu zaninah hian ti hian eng emaw boruak emaw an awm em tih te leh eng eng emaw harsatna awm em tih thlengin ti hian kan han fang kual a. Chuan hei Hmar Veng branch ah khan awm mek a. Hmar Veng branch yma hruaitute hei an lo duty tha khawp mai tin bakah hei police lam te force lam ten an lo duty pui bawk a ti hian inrem takin kan han duty ho va a thlamuan thlak khawpin kan hria a tunah hian hei hi kan kalna hmasa ber a ni a inkhawm banah khan an tlawh a chumi pah chuan branch tinah eng emaw an thingpui in nan te tiin branch tinah hian cheng sanga theuh pek kha an branch tinah cheng sanga theuh sub headquarter sub headquarter a va ropui ve branch tinah an thingpui in nan leh a tul tul a lo hman atan kan peng a tichuan kan la tlawh kual zel ang a tihian zanin chu tihian kan hmang dawn a ni. A ni maw ropui hle mai. Chuan enge OB ten kim thei awm em zanin te hian eng ang nge kan hruaitute committee members te eng ang nge thawk chhuak thei? A thei thei kan kal ila kan ti ang a chuan OB te zingah hian hritlang nuam sam lo deuh te pakhat kan awm a mi bak hi chu kan kal kim a tin SEC pawh engemaw zat chu kan kal a zanin hian. Kan saw lamah chuan an awm a then chu tih chuan kan lung rual khawp mai. Aw a lo awm nasa e. Aw kan yma President sawi ang khan khawpui chhungah hian Sub Headquarter yma hmalakna in khawpui chhung veng branch hrang hrangah tun Christmas vuak vet a enge branch tin te duty tur an ngen angin branch hrang hrang phei chu a hma zan daih tawh an lo duty tawh niin a sawi a hei zaninah hian branch hrang hrang duty na hmun te tlawhin Tih kan Sub Headquarter yma hruaitu Mamit te an han feh chhuak a ni e. Aw, Pu Chhuanga inkawmna hun min pek kan lawm hle mai.